Guys, weekly market clear ho na kan lo le ta in ni a video ka ron siam man lo ka ron siam man lawa exam te kan ei bang in chuan tuna chuan kan soi hal tho tho nga kan en tho tho nga video rei lo theng phera siam kan tumang first a he kan nei kan di chuan ama tra ka soi to monthly fair value ke pa kan no mo kan be sai thei chu rejection down ani lo jong consolidation a push up ani mai ta chu chu kan be sai ni chuan mà xe weekly monthly time frame ani vai kan man mo lo thei lo ta ni chuan enge kan di lower prices kan be sei chuan enge kan nei kan en tho tho ha lo kan hmung hian mi CPI bullishness kan ne chuan tu kha kan bearish nga lamo chuan chu chuan enge hemi low po break a heng ho low song song a break a chu mi chuan a vai chung bearish structure kan nei to ni chuan chu mi chuan enge kan nei kan ti chuan order flow kan chun zom chuan order flow kan chun zom ang hei forward bearish fair value gap kan nei ta in tro forward bearish fair value gap kan nei a chuan kan reject a fair value gap atang rejection mo order flow chu clear kan hmung hin a chiang takin a bearish a chuan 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 enge dik soi kan be sei thei kan ti chuan dik soi pair le dik soi hrim hrim ho a chuan i hemi order flow hi a chun zom don ni chuan mo a order flow chun zom don ni chuan kan hmung hian forward zone ani kan hmung hian forward fair value gap pawk ani a hemi fair value gap atang hi lo hiang ate zone atang ani chuan forward fair value gap in reaction kan hmua fair value gap lower kan hmu ha lo mo chumi ni chuan fair value gap hi aya chuan hemi order block atanga trade mai hian high probability to ni asan chu first line of defense kan tika hemi hian a hold tawa mo ani lo chuan enge he atanga ka sell ngon na chan to turam lo baka nak tuk news ani boina kan be saying range bang kan hmu ka ring ka ti whatsapp group a lo ta han whatsapp group ka join thei ta chuan kan hmungin potential kan bearish chun zom thei chu hemi kan first zone ani hemi low atang hian bearishness kan be sei thei nga chumi emaw hemi high tang hian bearishness thau ni kala be sai hemi high na tinge hemi forward order block zone kher ni lawa hemi high kala ti te chan kan di zone kan hmungin kan hmu nghen hetah hian 15 minute demand a awma chuan tah hian 15 minute imbalance side imbalance kan ni chuan tai relative equal highs kan ni mo equal highs che chu ni chung lo hei wang hian heng ho hai a la mai theya chu chu nak tu news ma in engtinge thlen dan be sei a thlen dan ni la chu tarang chuan a siam thainga hemi high hemi forward zone hi high probable to viwa mo trade dak na ma se chuan ka du lo chu kan hui hemi week hi lian lu tuwa mo tiang big quick om chuan 50% tal hi achang chu kan feel thin ni nge ka soyam zia kan ti chuan lo en tai la most of the time mo ani don ne chu ka ti mi lo enge market in a thlen dong an selawa week 50% chu 1.04508 an ta 1.04508 508 mo hay kan hmungin hemi demand zone chho ve hi chuwang chuan forward forward hian kan hmung hian ron pull back pawh ni se ka rush nga lo mo especially london hemi hi a ron pull back a london a ron pull back ani phei chuan ka man mo lo le zual chan chu news ka 8:30 pm 8:30 am New York local time an ta chu chu kan time zone a chuan 7 pm vel ta chuan chuan engtin nge hun a zir khan a che dan kha kan en don ti na ni chu chu mo simple lu tu chu tiang che chuan euro USD a po kan soi hang kan soi thu pul theng ber ngan soyang euro USD signal hi chhel tu zana hian duai hian signal hi threchi a che thina ngak lo ila euro USD a po kan hmu hian monthly fair value gap kan nei ta tro monthly fair value gap atang forward bullish fair value gap a create a kan hmu hian fair value gap atang reaction kan hmu thani tro chuan higher price kan hmu a pullback mo fair value gap around field le a
imbalance around field le push higher pull back push higher chuan ta hian main structure kan break to ni euro USD phei chu tuna hian higher a strong em chuan chuan nak tu news a pawh kala be sei chu hemi trend hi hemi trend hi follow a higher prices kan nei tho kha ni kala be sei i 1.088 chho vel thleng mo euro USD bi ka chuan chumi chu kan be sei an ta chuan kan hmu DXY ang tho khan euro USD chuan ni ai ang che lo na ma se DXY ang tho khan ka be sei pahnih ni lo zo ki ti ve si dik so in thowa nga be sai pa hi mo I taron pullback se kan so in khan I naktung new sania ma se example a for a wara hian ka entry pattern chu whatsapp mi te ho chuan in mu thina nga in to the point chu chu whatsapp in du ha chuan join to ram homo ka entry pattern for a war zone a hian ka entry pattern 15 minute engtinge for a war in so 15 minute bullishness so bullishness so chuan hemi order block fair value gap create to atang hian bullish intention nen 1.088 chawel theng kan target anga chumi chu ani deuh mai ta tun nak tu atana ka in buat sai na le ka trading plan how de chu englo lutuk intega so yang kala bullish to kada chu mang chuan kadik kalau dik lawa bearish zonga aron thlan izon trade kala lawnga mo move on to the next trade ani mai chu ting chu ni simple thayang ber hian thil hi tila achan chu thil trading a hrim chuan kan ti complicate lu tuk chuan mo emotion aron play in thin ta ni entry tak phei chu simple le zongai chuan kan mu hi fair value gap ka soi zia time bullish fair value gap kan nei ni kan hmu hian tro hemi bullish fair value gap hian price nga ti a push high lo a tro ta po bullish fair value gap kan nei ta hemi bullish fair value gap in price a push high lo chuan heta I fair value gap hian price higher a push high na chan tur ngot lo ni san chu a far sa hemi zone tereuh te na hold zone na second mi zone po hian hold na chan tur lo mo chu ta chu nei nge poimo chi ani chun order block poimo chi ta ni tuna po yan tuna heta ten long an om nga mo hei take profit ten en chuan an hit tho mai thei ma se kan hmu hian swing high dang an target le don chuan kan duang khan entry thaber kan dua mo entry thaber ti han hei ai an hiam theng ber bai kan dua sang theng ber sel kan dua chuan when to intraday player te nom ni zon tu san ta ke po day trader kan ema se intraday a 15 minute tang chawa trade te khating hang ka trade ngai lo ve thon ni so chuan kan hmu hian fair value gap a rawn toucha mo chuan hemi high pole la touch lo zui chuan hemi hemi bearish candle atang hian buy opportunity nak tu ka a rawn thlen chuan kan en chho thei tonga chumi chu ni simple lu duk mo ani lo atian ala then kual vel mai ani chuan nga a trade opportunity kan nei lo ni mai ma se trade opportunity tha kan nei du chuan hemi zone hi chuan simple lu tuk chuan DXY ang tho khan DXY ang tho khan tlema cautious deuh na kan nei pakhat ka hmu le chawnga DXY a pawh khan ka soi tawh thowa chuan hei hi engineer news ina manipulate theihna chan sa awma chuwang chuan heta tanga in entry tan ani pon stop loss chu hemi low cover ila a hi mang mo kan hmu hian 15 minute a phei chuan hei relative equal loss kan nei chiang tu kan ni hemi phei chu equal low chete ina manipulate a kan hmu hian hemi loy kan manipulate a hemi low le pawh chuwang chuan hemi euro USD zone hi rom pullback se ka du chu sama chuan rom pullback se ka du chu sama chuan 15 minute chen chom chuan mo entry ka enter nga la ni mai pullback a hian chu ani deuh mai a simple theng ber chuan ma se kan soyang khan hemi order block hi fair value gap ne na ron chuka mo hemi low hi a ron manipulate ke ani chuan 1.075 at vel atang point entry la thalu tu ani mo bearish ti na ala ni mi lo ni overall trend chu police thaw ala ni na hemi low order block hold taw ang hian ani lo chu ani deuh mai ta e nak tu ka ta na kain boss sai na le te nak tu mai ni lo nak tu le
atuk le te pawh aniang chuta opportunity ka lo ngah na ni chu maw trader ani chuan opportunity kan ngah mai hi all sam thina chuan duai in gold thi ka tei na sa ka duai in chen na sa ma gold pawh euro USD ang thoin hei kan fair value zone nei tro hemi high chin hi chu fair value ni lo hemi high chin dang chuan an bai tu lo chuan hemi high kan manipulate da reaction kan nei ta chuan dxy ang thoin thil pakhat hei pawh big week lu tu kan hi mo forward kan hmui chu chu hei ka cautious na ni mahse ka cautious over lo ta example ah tunah hian bearish nen tian a rawn chhuka mo hemi forward order block ah kan hmu khan 15 minute in trend change a bullishness a saw chuan mo ka target le ka full target 0.2070 heng ho ka full tar hei ka full target ani heng ho target tin ala right thei ka be se a mase chu chu simple tra ma in ta full target ti khan hei mi thleng hi target mo hei first target kan hit to a hei second target hei third target in min ni a han ka soin khan video lo chang ringot lo in i WhatsApp group ai nom khat chuan hemi trading opportunity hoi ka share vek ani mo hei hi Friday in ta Monday in open a chuan ka cautious na deuh kan in i 15 minute in la kan soin khan 4 hour a chuan mo hemi order block hi anala fair value gap pas om tel boka chuan hemi order block le fair value gap om tela hemi a i entry sign mo entry nan lower time frame a nge entry thin head and shoulder ami inverted head and shoulder ami support and resistance ami entry na eng po ni ro se kami kha forward zone in entry opportunity tham chuan mo high probability trades number 1 chuan chuan i buy opportunity chu hemi zone in kala en view ani kala ngak pan mo 2020 chau ve li chuan hei hi ni ka thil du lo deuh chu kan hmungin hei mak lu tuka chiang hi thil market a thleng zen lo an ta a ron feel zuk a chho le chuan hemi kan be siang tho khan 2007 ve ni a ron touch kher lo mai thei ma se a ron touch ani pon heng area zone atang hian buy opportunity lo om chuan kala ml tho ani chu ani lo chuan kan bearish ti na to mai mo hemi lo kan break chuan khang kha ani deuh mai ta i tihan indian han dxy analysis ka ti dxy a bearish chuan dxy bearish chuan euro USD kher lo tai tai GBP USD po lo tai thai market i dxy le euro USD bi ki chu a che dan hi ai nang chi chung lo nai ai nang deuh chi a mo a correlate zo hian tlema dang deuh chu AUD USD kan ti te Aussie dollar kan ti te chuan i GBP USD kan ti te khang ho kha a che dan a dang ve deuh ni chung ho po chu in trade thei a mo chuan ka first trade ka hmu cheu na lu tuk tak mai kan hmu hian i kan hmu hian i Monday a market a manipulate waka push higher ra chuan i Tuesday a ni no Tuesday Monday zan ani chu Monday zana entry ta hian entry pachar thal tu ama kan hmu hian ta bullish fair value ge forward a create ta ni tro chumi ni chuan hemi bullish fair value ge ba create ani chuan mo hemi bullish fair value ge pa hian ka entry patan ka hmu chuan ka entry mai ang chu chu enge kan ti chuan simple deuh ka hmu chunga enge ka entry patan chu ni tak reng simple lu to ani bullish fair value gap forward bullish fair value gap and tani heng lai zong zong hi bullish fair value gap inoma chuan hei kan order block le demand an ta aron touch ta chi ani tro chuan enge kan hmu higher prices aron touch a enge kan nei mo bullish fair value gap two bullish fair value gap ani chuan mo ka entry patan ka hmu hal chuan enge ka enter tu na ka enter tu na ha chu khoi po ni se ma he swing low cover nge tur lower time frame trader ta na ni chu higher time frame in trade ni chuan a zia lower time frame in trade chuan swing low cover nge chuan ka entry hemi fair value gap a hian ka trade ka seta stop loss hemi low cover in target equal high mo hai clear drawn liquidity om ni equal high om chiang tu ka kha han mai se chuan
market zinga in open a TP hi da he poi WhatsApp group a pawh ka share a WhatsApp group kha lo en ve wala chun tuna pawh hian kan hmung hian kan manipulate tro bearish kan nei ta chuan chuan ta pawh lei TP call highs kan ne target tu chuan chuan follower order block a ron du se he tiang chi chi kher hian opportunity a ron create lo mai thei mo ma se a ron create se he enge buy opportunity kan nei thei kan na chuan voina hemi high kan manipulate tro bearish kan nei ta chuan hemi fair value gap kan hmung hian 15 minutes fair value gap a hian a duh ta na entry ni ma se voin chu range bound play ka be se vai ka entry ma ka entry lo ni ha fair value gap kan nei ta chuan ta hian entry pattern dang enge fair value gap kan on touch ta a chu New York Open market in ni ta chuan entry pattern al tu bro pe ni mo enge kan na 5 minutes 5 minute ta kan hmu hian 15 minute fair value gap paron ta cha bearish fair value gap a create a mo bearish fair value gap a point enter thei order block a point enter thei ma se order block a enter le fair value gap a enter lo enter chu advantage le disadvantage kan soi lo ang order block a enter ta la zon stop loss ter te ni set thei mo swing high cover in ma se fair value gap a enter thatna chu entiran 5 entiran som trade 10 trades nei ta la fair value gap ai enter chuan 10 trades ha avai in I fi lang mo chu chu ani kher lo me the ma se example ni do chuan order block a enter ta la order block a enter chuan 10 trades ha 5 trades value in fi langa mo om je chuan a chang chuan order block a ron ta chlowa touch ma main khu ta kala mo order block a ilo chang ve na ta chu order block le fair value gap entry patrana hey intega soyang um entry patrana kan nga thiam le thiam lo ani ve deuh bang chu ka sei thiam lo chuan hei chu tuna pawh hian he pawh sei zuai tai la kan hmung hian ta bullish kan nei tro a high kan break a ta fair value gap kan nei a fair value gap kan nei le a order khoi kan order block hei kan order block ani order block hi a rawn touch le tawh lo hrim hrim mo price he ta chho dei tawh order block a rawn touch le chu kan hmu hian reaction kan hmu ma se eng hai ma break lo order block a rawn hemi order block I touch lo fair value gap a far sa kan entry chuan 1:2 kan target thei nga he ta price noi song song kan neglect thei chu chu order block le eng lo simplicity deuh a ka rawn sawi ve a that lo na ka rawn sawi ve le zuai tu ani thang ho kha ni mai simple lutuk chuan trade tha tak nak tu vai nei be sei la vai pawh ka nei be sei la chuan psychology hi bullshit an tih kha mo kan etcha dik pawh chuan psychology chu dik lo ma se kan tinga ron dik mai chuan kan hmung hin tuna pawh goal chu 2026 te chu thlen chho le hmela ta tang chuan bearishness kan nei le hmela ma se 5 minutes chu a du du dan hin lo che se mo profit na thamom tak tak lawa lot lian thamin an trade phabox si lawa chuan ten lots vel chu trade theila chuan 5 minute a tuna point buy opportunity ke na nga mo hemi high target in chuan ron thleng se sell opportunity en lenga ki ve ve mai chu an ta ma se a high probability lo ta ni ma se scalpers ni ta chuan thu san karon thu le tha karon chak chu ve le mai chu chuan na tu chu trading opportunity thau nge ka be se a phawt su le